Pasalṭha Chalbuanga ten hma an hruai a, Lunglian lamah chuan an kal ta a. Zanriah tur sesarep an ak puar luah a, an hliam nei te chu ramhmul damdawi an bel thluah mai. Ngaihtuam em em an awm lo va. An thian vanduai ta te erawh zah takin an phum ta kha a ni. Chamtlang lal leh Hriangzawl lal te pawh inzo tak chuan an pen ve ta sauh sauh a. Lunglian lam hi kawng a zal deuh bawk a, an kal thei hle mai. An rilru ah zawng khawser khua a awm ve reng a. Engtin awm ta zel maw tiin an ngaihtuah ve reng a ni. Vanthanga chuan Dampui pasaltha Thanpuia chu a bel chat a. Thu zawh duh tam tak a nei a ni. Mahse, Lal fanu chungchang erawh a rul tawk chang chang chuan a chhang thung. Niliam dawn thleng chuan an kal ta a. Hmun rem tha laiah riahbuk an sual a. Tlangval ho lah Lalte mit tlung lo nih hlavin a phet hian an phe vat vat hlawm a. Eirel pawl te an awm a, thawm an dim teh chiam lo. Zan lama meipui chhe tur pawh hmeithai in tia tia chuan an chhep vum a. Kaphranga thingfawm chuan pasaltha Mankunga kha a ngaihtuah chhuak rauh rauh mai. Rawlral a chet nan thal hman a thiam tlat kha a din chanpui mawlh mawlh si a. A thal kha a kawl sak ngei a. Sairo kher perh thiam tak tan chuan hman a harsa in a ring lo a ni. Dam takin let leh se a la zir ngei ang. Heti mek lai hian Lunglian Lal Sangviala leh a upa te an buai ve hle a. Hmelma lam an rawn hnai tih an la hre lo na a. An pasal tha Zahmuaka bu leh bal ngah thei tak chu a pem daih mai chu an buaina a ni. Pasal tha Mankunga te rawlh rala che tura an chhuah hnu khan Lal hnenah hian Chamtlang khua run a that thu a thlen a. Mahse Lal leh upa te hian an lo hnial rih thung a. Tin, Lal hian Fathang a la awl tir lo bawk nen. Awl tur angin a lo sawi hmuh ngei tawh si chu a rilru a na ve deuh pawh ni mahna. Vuivaina tur zawn dawn chuan vuivaina tur hlir a nei ngei ang. Khawi lam nge a pan dawn tih an hre lo na a, an ui hle mai. Lalsangviala pawh chuan a lo duhsak tawk lo thin chu pawi a ti thar hle a. Se bo hnua se kawngkhar zawng ko ri a tu lo em a ni. Pasaltha Mankunga leh a naute lah an la rawn kir hauh si lo. An rilru a buai ve tan hle a. Chung tur ni a pil tep tih chuan tlangval pahnih hian hmanhmawh takin Lunglian lal in lam chu an rawn pan a. A thawk hian an thaw huam huam mai a ni. Lal inah chuan a bawh hian an bawk lut rawp mai a. Lunglian lal Sangviala chuan, Che hei, eng thil nge ni ta? Khaia, lungkham a tel a nia. Nguri, Zufang khan pe tawh. A ti a. Heti lai hian Upa Nela pawh a lo thu ve bawk a. Pasaltha Mankunga te chin an lo sawi dun a ni. Lunglian tlangval Lungkhama chu a rawn thaw ve hawk hawk a. Mawng han hung remin Lalsutpui chu a ngheng a. Lalpa, Sahatra ngaw ah kan riak a, tukin khawvar lam khan khawser lamah silai vawi tam a puak a, in a kang bawk a ni. Tlang ram nal lai a ni si. Hmanhmawh takin changel zawl lam atangin kan rawn tlan a ni. Run an ni ngeiin kan hria a, chu thil chu kan rawn tlanpui vang vang a ni. Thahluana ten kan khaw lam khan an lo bih mek ang. La thaw hluam hluam chung chuan a ti a, a mang an zia chu a hmelah a lang chiang hle a ni. Chu veleh Lalsangviala chu a ding nghal nalh a, Nguri, tlangaupa va lam thuai teh, tiin Lal inchhuat hnum hlarah chuan a vei kual ta. Mang anna tham hi a ni reng a. An pasal tha Mankunga te an thang mek a, Zahmuaka lah a pem daih mai si a. Zuiliana chu an innghahna tur ber a ni deuh mai. Tlangval lah a nei tlem tawh hle mai si. A rilru a hah hle a ni. Upa Nela chuan dam thlap hian, Lalpa, kan khaw ram an rawn tla lut pawh a ni hleinem le. La buai vak lovila a fuh zawk lawng maw? A ti hul hak a. Chutih lai chuan Lungkhama chuan, Kan khaw lam an rawn pan ngeiin kan ring a. Chuvang chuan Thahluana te pawh an awm ta rih a ni. A ti chhuak ve leh ta a. Lal inchhung boruak zawng a nuam ta hauh lo mai le. Dampui lakah tlangval an chan nual tawh si a, an tan zawng hmelma tam tak lo dan chu a har hle ngei ang le. Ngurkungi a rawn kir thuai a, Ka pa, tlangaupa chu hnang la turin a lo chhuak daih mai. Ka rawn kir leh ngawt a ni. A tih chuan lungkhama chuan rang tak hian, Lalpa, hei kan awm e, khawiah nge kal ngai ta? Tih pah chuan a thiana chu a melh nghal a. Lunglian lal pawh chuan, Aw le, in tlan kual leh lawk a ngai dawn a nih hi. Upa ho leh val upa te, pasal tha te tunah lal inah hian rawn chuang kai hlawm se ka duh a ni. Nangni pawh in awm ve ngei a ngai dawn a, han tlawm ngai tlang law law mai ta che u, a ti a. Lungkhama te thian dun pawh rang tak chuan an tlan chhuak ta. Tap lama tuibur zu pah a ei rel mek Lalnu leh a fanu Ngurkungi chu an hriat tawk lek chuan an lo inbia a. Inrunna in a ken tel tam zia te, fahrah tam tak a siam thin thu te an lo sawi dun sep sep a. Mahse an thu ni hauh si lo. Seifa te tual hi zawng inrunna leh inpawngnekna hian a khat a. Tunah pawh an khua hi a him thei angem tih chu ngaihtuah tham tak a tling a ni. Hmuam ta velah chuan upa ho leh pasal tha te leh val upa te khaw chhunga awm ang ang te chu lal inah chuan an thu ta thap a. An kim khat ta tih chuan lal chuan vaibel chu dahin thu hmawr an hawng a. Hei, kan lungkhama te thian ho hian thinglian rama sih kha an va hel a. Mahse tukin leilung lan hma khan khawserh khaw lamah silai thawm nasa tak an hria a. Tin a lan theihna atanga an thlir chuan khawserh khaw kang an hmu ta a. Hei, pasaltha Zahmuaka kan chan a, Mankunga te lah kir zai an rel thei ta si lo. Khawserh runtute hian kan khua pawh an rawn tum ngeiin a rinawm a. Tunah pawh tha hluana ten kan ram bawh chinah an lo thli thlai dawn a ni a. Hmelma lam rawn lawr ta se engtianga dan nge tha ang? Tiin thu tawp siam duh lo chuan a bilh khut a. Upa ho leh pasal tha te a thlir kual ta thung a. Upa Khara chuan a vai bel an vei peh leh a. Heti hian lal thu chu a rawn her ta rih a. Kan buaina chuan ken tel avang ah ta ve. Chamtlang lal leh Dampui lal te an tang rual ta tihna a ni maw? Khawser khua an la ta tihna a ni ber a. Kan lo sepui ruah tuar ngawt mai dawn nge nia. Tawng nama a thih leh ruam khatah an tih angin ṭan kan lo khawh dawn. Mipa fa hi chuan ral raih hi pawi kan ti thiang lo. Khawchhan nan kan thawk chhuak dawn em? Engtin nge hmelma lam kan hmachhawn ang tih hi i khel zawk teh ang u. Fiah changkhal chuan a ti chhuak a. Lal thu thlawp ranin pasal tha te mar a dek ve ta. Chung hunah zawng pasal tha hming pu si tawng chhuak ngam lo nih chu a tlawm thlak hle ang le. Val upa khama a rawn tawng chhuak ve ta. Eh, Lalpa, in zam deuh mai elo. Hmelma lam engzat a tam pawh ni se tawlh kan tum lo. Kan bu zawl hum tur hian thi ngam lupu in kan nuai let ang. Ruahmanna tha kan nei erawh a ngai viau ang a. Khawser lam atanga rawn lut ni ta se hmelma lam hi theikum lui hnar kin Pu Tawka chul mawnga leng kir bulah khuan kan dang lai lawk thei ang a. Khaw lam hi veng him uluk ila. Nunau leh tar chak lo ho hi Zawlpuak khaw lamah lo va tlan rih se a tha lo maw? Lalpa. A tul leh Zawlpuak khua pawh kan pun mai a niang chu. Anni pawh Keicham khua kan nawrpui ve bawk alawm. Tiin pasal tha te ral relah a khek leh ta rih a. Pasal tha Thangbuaia a rawn tawng chhuak ve ta. Lalpa, Valu pathu kha ka pawm e. Zawlpuak khua hi kan pun hreh tur a ni lo. Kan tha an ba ang a ni. Tin, Pu Tuaka chulmawng lengkir kawiah khuan lo lam bun ila, kan insaseng leh ang a. Far hmun zawlah lo chang tawk awm bawk ila. Hmelma lam hi an tam thei tawh lo vang. Rotawta te ho hian theikum lui atangin an hnung lamah rawn khalh se kan chimih thei mai ang a. Chutih rual chuan fimkhur thu hlaah nunau leh kum upa lam hi lo tlan rih se a tha ang e. A ti ve leh ta a. Ralrel a fuh chho viau dawn chuan a lang ta. Upa Nela rawn tawng chhuak leh nghalin, Zawlpuak khaw lamah chuan tlangval tlan tir ila a va tha mai awm ve. Kan tlawm ta e tihna lah a ni hauh lo va. Inven theih laia inven hi kei tha ka ti e. Pasal tha te thu ka pawm e. Khaw lam venhimna pawh an kutah awm se, kan him ber ang. Hmelma tam lam hre lo mah ila kan bu zawl kan luh chhuah tir dawn em ni? Hnai lo ve, kan tang zo ngei tur a ni. A rawn ti chhuak ve leh ta a. Zanriah bar a hun chho tan hle a, khua pawh thim ta. Lal chuan thu a bilh fel a, Zawlpuak lam tlan tur pawh an tir ta nghal a. Zanriah bar khama tlangval zawng zawng Lalmualah kalkhawm tur chuan thu an ti tlu ta. Zanriah bar tur chuan Lal in an chhuahsan ta a. An rilru erawh a nuam ta chiah bik lo. Thahluana te an rawn thlen phei chuan an ral thi hle ngei ang. Lunglian Lal pawh a ngaihtuahna a buai ve hle tawh a. Khawser khua hal a ni tih a hriat phei kha chuan a chi ai tak zet tawh a ni. Khawser lal thu a lo awi a, Mualsang run tura a pasal tha te a lo tir kha a inchhir ta hle mai le. Hring nunah kan thil tihsualin min vuak let hi a lo na ber a. Siam that tum ila a hun te a nih loh chuan a buar chuar leh si thin. A nupui leh a faten zanriah an buatsaih pawh chu Sangviala hian a bar tlem hle a ni. Khuanu hian hringfate tan hian chhun hunah ni a dah a, zan lamah chawlhna nuamah min awitlei turin thla leh arsi te a rem leh thlap mai bawk si. Arsi te lah chuan an dinhmun ngai theuh tlin takin an luah leh ta. Chhum tuipai te van lamah an lo lang a, zan thiang tak a ni. Ni. Chhawrthlapui pawh dai vela bel vuak te ber tih ang vel a ni ta. Riahbuk tualah chuan meipui an chep hluah a. Sefa te tiṭiau turin hnim hnah an ur bawk a. Chamtlang lam hian zanriah an bar tawh a. An meipui chu changel hnah hian a lan lutuk lo nan an hung kual a. Ral atang chuan hriat a har hle ang le. Kaphranga chu inthiar turin kawrte mawng lam chu a pan a, a rilru chuan thil tam tak a ngaihtuah a. Indo leh inrun ken tel thil rapthlak tak tak a hmachhawn mek a ni si a, a duh vanga tih tawp theih a ni hauh si lo. Mahni Luseipui han thah leh ngawt thin hi huaisenna a chhiar mah ni se, thil nuam tak a ni lo. Thisen a han lum a, han chet hian tih theih viau mah se, zan mut dawn meuh hi chuan suangtuahna a cham si thin. Kaphranga pawh rei a thang lo. Riahbuk lam chu a pan chho leh dawn chiah tih chuan a thlang lungpui chungah chuan sapui lo bawk reng a hmu ta tlat mai. Engtia hma daih a hmu lo chu ni maw? Thil a chik lo lutuk chu maka in ti hial a. Silai chu lek thei reng mah se lek a tum lem lo. He sapui hi a vawi khat hmuhna a ni tawh lo. Rawn beih tum se chuan a inring hman hauh lovang tih a hre chiang hle a, a thlir ta zawk a. Chu zan thla eng lah chu thingkhawn phena tute emaw pilpuina zawk tur ang riai hi a ni. Mit la sawn lo chuan a thlir ta reng a, Sapui pawh a ui thut vung a. A lan dan maiah chuan lungngaihna thuk tak a pai a nih hmel hle. Kaphranga nen rei tak an inmelh hnu chuan a inher a, ngaw chhungril lam a pan ta. A suangtuahna chak tak chuan Dampui khua thlengin a fan chhuak nghal a, chian tur thil a ngah hle tawh a ni. Pasalṭha te chuan venhimna an uluk hle a, Lungthu ang mai chuan tlangval ral veng hmun thumah an dah a, hmelma lam rawn che thut pawh ni se an hmuh hmaih hauh lo vang. Ral venna lamah chuan Kaphranga pawh a thu ve ta. Zan lama hram chi pawh a rik hian an ri chiah chiah a, kawrte kam a ni bawk nen, muchhia te, tuitute thleng chuan an ri leh dut dut thin. Tuitu hram hi dawi deuh tan zawng tlan vang vangna tham hi a ni. Tumah tawngzai rel an awm lo va, an fungki an chul an chul a, silai ngul vawt raih te chu an hru sek mai a ni. Kaphranga hian Dampui lama mitthla a, Falung mawlh chuan a rilru a luah lian a ni. A hawn ngei loh chuan a pa rilru a damin a ring si lo. An khaw runtute kha Khawser leh Lunglian khua hi an ni a. Khawser khua a hmu zo lo a nih chuan Lunglian lamah a awm ngei ang le. Riahbuka lalte pawh mut zai relin an hnar bur bur tawh a. Tlangval ten an veng zo tawk tih an hre chiang hle a, hei vang taka mu thei an ni. Hun rei lo te emaw tih chhungin zanlai ar khuan hun a lo ni ta. Ral veng te inthlakin a veng hmasa te chuan chhin zai an rel ve ta a. Lunglian lal Sangviala zan mu reng a chhing thei lo. A manga ang telh telh mai chu a ni. Pasal tha a chan a chan tawh a. Tunah lah pasal tha Zahmuak a bu leh bal mir em emin a rukin a khua pem chhuahsan a. A tlangval te ral vengin liam vek mahse a ipikna chuan zual lam a pan zel thung. Zawlpuak khua te rawn thleng thuai se a ti hle mai. Zan dang ang lo takin zupui pawh a lem tam lo. A nun hluia a rorel fuh tawk loh te a ngaihtuah let a. Eng emaw ti takin a zam em em a ni. Khua var sela, nunau leh kum upa lam chuan Zawlpuak khua pan se a duh hle a ni. Khawser khua lah belh chi an ni lo tih a lang reng mai si. Khawvar hnaih lam pawh chuan luhka sang atangin a khua a la thlir vung vung mai a. A pasal tha te a ring zo tawh lo niin a lang ta. Hual chep leh dan chep nia inhriat chuan thinlung hi a lo buai thei hle a. Hnemtu, chhan theitu tur kan zawng chuk mai thin a lo ni. A hming lekin chu zanah chuan a chhing a ni. Zawlpuak khua khaw hla tak a ni lo va, Behliang mun hun chuan an rawn thleng hman tawh ngei ang le. Zingkhua lo var chuan Chamtlang lal leh a ṭanrualpui te pawh an tho ta sang sang a. Tlangval ho pawh thawm dim taka lo che ṭanin ei an lo rel vut vut tawh a. Lalchungliana chuan Pasalṭha Thanpuia han melh vang vang pah chuan, Pasalṭha, Lunglian khua chu engtik hun velah nge kan thlen a i rin? Tiin an zawt vei khut a. Dampui Pasalṭha chuan Lal chu han melh ranin, Lalpa, lenglen hunah chuan kan pawh thei tawh ngei ang. Mahse zanlai ar khuan kan nghak dawn nge ni a? Thim ṭin rualin kan lut zawk ang. In tih dan dan a ni e. Keini ho chu kan inpeih fel thlap tawh e. Tiin zah takin a chhang let a. Lalsailiana pawh a bu nghat nghat a. Zan lama rel ang khan tukṭhuan barkhamah muangchangin kal kan rem ang chu. Kan tlangval te an chawl hahdam ta bawk a, tha tharin kan nuai a niang chu. Tukṭhuan bar pawh hmanhmawh lovang u. Tih pah chuan a nui sung a. Pasalṭha Chalthanga chuan, Lunglian khua chu khawlian tak an ni bik lova, tin kan chet dan kha an hre tawh ngeiin ka ring a. Tlangval hmalam chin lo vat thlir tur kan tir chhuak tawh dawn em ni? A hun tawh viauin ka hria a ni, a ti chhuak ta a, a sawi dik ngat mai. A hun tawh reng a ni. Lunglian lam hian ruang chaicheh lo thlak khum ta se an che chhe ve viau thei tlat a ni. Kal leh dan tur pawh Pasalṭha Chalbuanga hian rem a tum tawh a ni. Tukṭhuan bar a hun chho ta a, tlangval ho chuan changel hnah hlai pui pui an phah paw vei chuk a, buhchang rum an bun khu vung vung mai. Sesa an la nei chu a chek tui nen, a tuipui nen mau theiah bun chhuakin an han thli chhuak leh a, Lalte hlui an thlir thap tawh mai a. Upa Thanghrima chuan, Khai le, tlangval teh u, chin hriat a ni ngai lo. Puar takin i bar ang u khai, a ti a. Amah chuan a bar puk a. Pasal tha hlui lam pawn an bar ve ta. Chu veleh tlangval ho chuan an bar ve ta a. A rik hian an ri miah miah mai a ni. Tukṭhuan bar zova vaibel beng khat an khukpui leh hnu chuan an pen chhuak leh dawn a. Pasalṭha Buanlawma leh Chalthanga chuan kal dan tur an rem ta thlap mai le. Pasalṭha Thanpuia leh Kaphranga ten hma an hruai ang a, Buanlawma ten an zui ang. Lal leh upa te hi Pasalṭha Chalthanga leh tlangval ten an hual tawh thung ang a. Hnudala Pasalṭha Chalbuanga te an rawn ṭang tawh ang. Heti hian engti kawng pawhin lal leh upa te venhim an tum tawh a ni. Kawng zal nuam a ni bawk a, an kal thei phian mai a. Chawfak lova zanriah buaipui tawp an tum kha a ni. An thahnem tham bawk a, sa erawh an nei tawh lo. Kawngkam tum bukhai leng te an la pah zel tawh mai a ni. Chawfak hun a nih chuan rei lo deuh an thu chawl a, kal an rem leh ta mep mep mai le. Lunglian ram chhung an lut tan ta. Behliang mun hun vel a nih chuan Saha ṭah ngaw aṭanga khawser thlirtute, an khaw ram chin aṭanga lo thlir rengtute chuan an hmu ta. Anni hian tlangval pathum lai mai an khaw chian tum lo la let lo te pawh kha an lo thlir liam tawh bawk a ni. An zinga pakhat chu thawm dim takin a tlan chhuak ve ta. Thahluana te ho hi tlangval pathumin an rawn belh ve leh a. Pasaltha ten theikum lui hnar kin lengkir hnuaiah an lo chan khalh tawh tih an zuk hrilh ve leh bawk a ni. Pasaltha ten an lo chan khalh a, lo hup an tum tih an hriat chuan an thaw huai mai a. Anmahni chu hmelma lam hian pel fel se an hnunga zui an tum ta a ni. An lo thlirna hmun hi saza kham an tih pang atangin a ni a, an thlir thui thei hle a. Thei kum lui thleng mai chuan an thlir thei a ni. Hmelma te lam hi an rawn pen zelin an ring a, an thinphu pawh a inthum rawn ta tluk tluk mai le. Mahse an rin ang reng a ni lo. Thei kum lui kamah chuan an chawl ta daih a ni maw? An rawn lawr chho ta reng reng lo mai le. Ngaktu nih hi zawngin hun bi hi a kal muang em em mai a. Dawh thei lo deuh tan phei chuan zat sek na tham hi a ni ta. Heti lai hian Lunglian khuaah chuan Zawlpuak tlangval an rawn thleng ta khup khup mai le. An khaw lam, hmelma lamin an rawn pan tih khaw mipui ten an hre tawh bawk a, an thlamuanpui hle tawh mai. Zawlpuak khaw tlangval ho hi Pasaltha Ralngama leh Thlungliana ten an rawn haw va. Pasaltha ten lal in an pan nghal a, rei lo deuh hnu chuan insem darin a thenin theikum lui hnarkin an pan a. A then erawh Ralven buk bula val upa Khama te inzar pharna ah an awm ve bawk a. Far hmun zawl lama tlangthla pawh an awm nual mai. Zanlai ar khuan a hun dawn tih chuan Pasaltha Thanpuia leh Kaphranga chu an pen tan leh ta. Theikum lui hnarkin an pan a, anmahni lo changtu Rodawla te ho pawh an lo inring tawh hle mai le. Zan Lalnu chhawrthlapui lah a tia ve aia lian hret a ni a, chhumin a hliah mek a. Lunglian tlangval te chuan an silai an hum nghet ta sawt a. Hmelma lam zan thla eng ringa an rawn pen thei chu mak an ti hle a, an inring hle tawh mai le. Lunglian khaw pasal tha Aimawia chuan hmelma lam a hu phur ru hle tawh mai. A changtute zawk mah ni se khati khawp khan an khua an rawn che thei kha a ni a, tunah pawh hian an hup kim angem tih hriat a ni tlat lo. Theikum luia an chawlh lai chuan Pasaltha Chalthanga leh Buanlawma chu an ngaih a tha thei reng reng lo mai a. Lui mawng lamah chhukin Buanlawma leh Kaphranga chuan hmelma lam chu an bih let ta thung a. Pasaltha Buanlawma hian Kaphranga remhriat dan chu mak a ti hle a, a ngaisang tak zet tawh a ni. Thui kal a ngai lo. Rotawta te lo tawmna chu an hmu ta. An thlir ta reng mai a. Pasaltha te hian hriatna an nei tha em em a, chu chu a hun takah a lang chhuak thin. Kir tuma an inher lai chuan an chhak leng kir a awm te chuan lung an ti tla palh ta hlauh mai le. Chu zawng beng chak tak te chuan an hai hauh lo. Kaphranga zawng mi bik a nihna a lang chho ta. Pasaltha Buanlawma nena an dinna bula thingah chuan a lawn chho ta. Thingah lah chuan hlei kap sen ang mai hi a ni a. A rawn chhuk leh chu a bu ta nghauh nghauh va. Theikum lui lamah chuan an chhuk leh ta. Theikum lui leh khuai lui hi an thlang lawkah a infin nghe nghe a ni. Pasaltha te leh Lalte awmna an thleng chu an thil hmuh leh hriat te an sawi ta a. Lal leh upa te pawh an bu ta nghauh nghauh mai. Dampui ep lam ramah chuan zanriah an rel a. Puar taka an bar hnu chuan hmelma te hual let tur chuan ruahmanna an siam ta nghal zung zung a. Far hmun zawlah hmelma lam rual khatin an la chang tih erawh an hre lo. Lunglian lam thlir tura an tirte pawh chuan an rawn fin leh tawh a. Ralven buk awmna te pawh an rawn chian viau a. Lunglian khua a reh thap tih pawh an sawi tel ta. Lengkir hnuai pan tur chuan mi bik thiau an thlang a. Kaphranga chuan hma hruai a. Heng hunah meuh hi chuan pasal tha tak pawh hi an nuam an ti ngai hauh lo. Thingphen remchang an melh reng a. An ding dat tih chuan lengkir chung atang chuan silai a rawn puak ta thawr mai le. Chu veleh chulai ruam chu chappui rawh vanglai ang maiin a rik hian a ri ta hum hum mai le. Kaphranga te, Buanga leh Chawnga te ho chu an bawk nghal thap a. Thakpui hmun leh Kangthai hmuna bawk palh te tan zawng a nuam hauh lovang le. Lunglian lam silai puak ri a han ta. Rotawta te ho chuan thim thamah silai an sawh mek lai chuan an hnung kil tin atang chuan silai a puak ve leh ta. Chu thil meuh chuan Rotawta te ho a bar a khaih chiang kher mai. Lengkir chung lamah pawh silai a puak ta dur dur a. Lunglian lam val te chu khama zawng kai kahthlak ang mai chuan an phar thla duai duai mai a. Len thlen meuh chuan mitthi khaw lamah an thlarau a liam hman zel tawh thung. Lunglian val te chuan hual let an lo ni thut chu mak an ti hle a. Pasaltha chen hranga Lal bula tal reng thin pawh hmahruaitu ah a tang chho ta kha a ni. Chamtlang lamin silai an han kah zawh hnu chuan an silai chu hnung puak farin milu lak chem nen chuan an tlan chhuak ta. Rotawta chuan a naute a au khawm tuar tuar a, mahse naute tih tham a nei ta lo. Pasaltha Chalthanga te an rawn tlan thui tawh lutuk. A rik hian an rawn ri sawk sawk tawh mai a, silai sawh hman pawh an awm ta lo. Lengkir chungah lah Pasaltha Chalbuanga te ho an sapa tal a, hmelma lam chu an rawn phar thla duai duai zel mai le. Zan thla eng chhumin a hliah lai a ni a, Kaphranga te lam hi nunna chan an la awm ve hman tho va, an lo inveng kim hman bik lo va ni. Midang ai chuan Kaphranga khawhawi hi a thui zawk a, a hmuh pawh a hmu fiah zawk a ni. Lunglian lam lah tam tham ni hek lo le. An tlu zo ta tep mai a. Pasal tha rem hre takin ho hek lo le. A la tlu ve lo ho pawh chet chhuah dan tur an hre ta bik lo. A then lah chu cham tlang ho tan an indawh tawp mai ni chuan a lang ta. Pasal tha ral hran mi tan chuan beih zui an harsa hauh lo. Rotawta lamah chuan kap hranga pawh a tlan phei ta. A milu lak chem chu a herh zawng a humin an inhnaih hle tawh tih chuan Kaphranga chu a ṭhingṭhi phei rawp a. Rotawta ngal chu a chhum phei lo chauh a, a au ring ngang mai. A tluk hma chuan Kaphranga chu inher rem hmanin Rotawta hnungchhawn zawnga ding nghalin a milu lak chem a vai leh ta. Thinrimna thahrui nen a ni bawk a, Rotawta lu leh taksa chu a inzawm tawh hauh lo. Thawm pawh dai tan ta. Lal leh upa te an rawn pen chhuak a, meichher chhi nghalin fimkhur takin an inchian ta. Tlangval tlem a zawng in hliampui an lo tuar a, inringsa an ni bawk a, nunna chan mi pathum chauh an nei a ni. An thawm lo hre pha ruai ruai, far hmun zawl a mite an inring ta hle mai. Anni hi zawl puak khaw lamin an rawn belh ta bawk a, silai fung sawm vel an kawl a. Hmelma lam rawn tleh chho tur chu rawn thleng vat se an duh hle mai le. Zawl puak pasaltha Thlungliana pawh chuan tlangval ho a fuih sauh sauh a. Tin, an hnung lawkah anmahni rawn pui turin bawk nuam val rual an rawn thlen vat tur thu te chu a la sawi che va. Bawk nuam khuaah zawng pasaltha Keitawna an tih chu tlangthang khawpa ralhrat mi huaisen a ni si. Hmarzawl khua kha Keitawna leh a naute tlem tein an va chimih mai thei a. Chu chuan ralrel a thiamzia a ti lang chiang em em a ni. Bawk nuam lal pawh hian a chhuang ve hle a ni. Kar kawngah an rawn thang mek a, leilung lan hunah meuh chuan an rawn pui hman tawh ngei ang le. Pasaltha Buanlawma chuan hma a hruai ve leh ta a. Varṭiana lunglian khua luh hman tum kha an ni a, mahse an tlai ta hlek ni chuan a lang a. Pasaltha Chenhranga erawh lal leh upate bulah a la pen ve zel thung. Hun bilah chu a kal ve zel a. Vansanga arsi te pawh an eng khat pharh tawh a, khawvar lam arsi an ni ta tih a chiang hle a ni. Kaphranga te, Chawnga te erawh a thuang hnihna ah an awm ta rih a. Hei hi Pasaltha Chalbuanga duh dan a ni thung. Far hmun zawl an lut dawn ta. Zana arsi leh thlapil tep chu an ring a ni a, kal chu an harsat ve deuh a ni. Tin, leilung hmin lai a ni a, kawng mumal ta lutuk lo nen an eu leh ar ar mai thin a. Pasaltha Buanlawma thing zung pal chu a tlu ta khut mai a, chutih lai tak chuan silai a rawn puak leh ta dur a. Pasaltha Thlungliana rawl ngei mai chuan tunah le a ti chhuak a, chu veleh silai a rawn puak ve leh ta. A hmaa Pasaltha Buanlawma sawi lawk ang chuan tlangval ho chu an bawk thap mai a, chu veleh Pasaltha Chalbuanga te ho chuan an silai chu hmelma te silai puana eng zawn zel tum chuan an ti puak ve leh ta. He thil zawng a fan ril ngawt ngei ang le. Silai puak ri a reh fel meuh chuan far hmun zawl zawng rumna hmun hi a ni ringawt tawh mai reng a. Mahse Pasaltha Thlunglian chu au leh tuarin khaw hungna lamah an tawlh ta. Kaphranga te chuan hmelma lam tawlh chu um nghal tum chuan an ri nghal phat a. Mahse Pasaltha Buanlawma chuan ring takin a lo au a. Ding tur chuan pawr takin a ti ta. Hmelma duh dana ral bawh tur kan ni lo. Arpa tlan an tum a nih khi. Khua kan hlat tawh lo. Ral ven buk kan hnaih viau tawh ang. Ngawi hlek ila, khawvar nghak law law tawh ang. Khawvar hunah hian kan che thei zawk ang, a ti chhuak ta a. Chu thu zawng a dik hle a ni. Hmelma lam hian in um tira ral ven buka an thiante lo kah tir an tum tlat a ni. Pasaltha Thlungliana chuan hmelma lamin an um let ta miah lo tih a hre thei ta. Hmelma lam ralrel thiam zia a hmu ta mai reng a, a ding chat mai a ni. Rawn um nghal se chuan Aimawia ten an lo kap ang a, Pasaltha Ralngama ten tlak lam atangin an rawn tuam dawn kha a ni. An ruahman nan thlak a ngai dawn ta. Tlangval lah a chan ve nual mai si. Ralven buk bula val upa Khama te lo tawmna an thleng chho ta. Cham tlang lam thing kara an relh bo ta daih erawhin an ngaih a ti tha ta lo hle mai le. Pasaltha chen hranga te pawh a hma tawngah an rawn lawr ta. Kawlkil lampang thlir vang vang pah chuan thim ṭin veleh kan che chhuak ang, kap hrang. Chhuah lamah sawn Pasaltha Chalthanga nen tawlh ula, khi kan hma lam khi sut en lah a ngai dawn a nia. Chawnga leh Pasaltha Buanlawma ten tlak lam rawn nawr rawh u. Silai saw nghal vek ula, keini hma tawngah kan awm ang e. Pasaltha Chalbuanga te hian Fahtea te nen Lal leh Upa te lo veng thung rawh se. Inpeih thuai rawh u, a ti chhuak ta. Chu veleh Pasaltha te leh tlangval te an insem ta zung zung a. Hetih lai tak hian Lunglian Val Upa Khama leh a naute an rawn hnai ta sawt a. Silai kah nuam chin an rawn thleng thla ve ta tlat mai. An silai rawn tipuang hmasain an rawn thum thla ta. Pasaltha chen hranga te chuan phen tur an zawng nghal a. Kap hranga te liam tur chu an insiam rem ve nghal zat bawk a. Pasaltha Ralngama leh a naute chu khaw hungna hrulah an rawn tlan chhuak ve chiah bawk a. A khawi emaw zawk zawk chu an inchan hnem hle ang le. Silai sawhsa nen chuan an inring tlang hle a. Kap hranga te rawn tlan kual mek nen chuan an inhnaih ta hle mai. Ring tak chuan, Tunah le! tiin Pasaltha Chalthanga nen chuan an silai an ti puak ta. Mahse Pasaltha Ralngama te hian an hmu hman ve tlat. Thing an lo phen hman a. Lunglian khawdai zawng a rik hian a ri ul ul mai a, ṭah leh rumna hmunah a chang zo dawn ta. Hetih lai hian Pasaltha Chenhranga te pawhin an silai an lo ti puak ve mek bawk a. Lunglian val upa te pawh chu a rik hian an rawn ri ve ta helh helh mai. Kaphranga chuan thingphen vatin a silai an sawh zui nghal a. An thingphen lai pawh kut zungpui tia tia hian a rawn khem ta sawk sawk a. An hawi kual chu Pasaltha Chalthanga a lo tlu reng tih a hmu ta. Thinrimna chuan a chen chilh a, a hmanhmawh ta hle mai. Pasaltha Chalthanga chuan a awm vei lamah chuan ngenmu a lo dawng a, a khuh bawrh bawrh tawh a. A rilru chu la harh viau mah se, thawhchhuah rih lo chu himna a ni tih A vaibel a hriat chian tlukin a chiang a ni. Mitmeng fiah tak chuan hmalam pan turin a rawn ti a. Ngaihtuah lo turin a rawn hrilh hram a ni. Kaphranga chuan tlangval ho chu a ho a ngai ta. Silai an sawh zo ta tih chuan hmelma lam an hawi leh a. Hriat lo karin khua pawh a lo var fel tawh a. Pasaltha ral ngama te lam pan chuan an tlan chhuak ve leh ta. Inpawmchilh nan chuan a la hla deuh si. Silai la ti puak duh bik lovin an hnaih ta zel a. Chutah le, Pasaltha ral ngama te silai sawh zo chuan an rawn sai leh ta. Hmanhmawh lutuka silai kah hi fuh a har a. Pasaltha tak tan lo chuan tum fuh hi theih loh tluk a ni. Chu chu Kap Hranga te hian an vanneihpui ta ni berin a lang a. Hmelma lam ngenmu chu an lo kel thlun beh ruahpui tuar ta. Zenrim chuan a khat a ni ber tawh a. Kap Hranga chuan tlangval ho chu silai a tihpuahpui ve leh ta a. Lunglian leh Zawlpuak lam chu an hek ve ta hawk hawk mai reng a. Silai an tihpuah zawh chuan hnung puak nghal farin Milu lak chem nen hmelma te pawmchilh turin an tlan ta. Pasaltha chen hranga te leh val upa khama te pawh an lo inhnaih ve leh hle tawh a. A khawi lam ve ve pawh an hek ta. Pasaltha Chalbuanga te tlanna a fuh dawnin a lang a. Mahse heti lai tak hian ralven buk bul lamah chuan thawm ri hulh hulh a awm a. Pasaltha rual khat lunglian pui tur te an rawn thlen belh ta tlat mai le. Pasal tha Keitawna leh a tlangval te, buk nuam pasal tha te an rawn thleng ve leh ta tlat mai a. Silai sawhsa a rawn tlan an ni bawk nen. Pasal tha Chalbuanga te chu an rawn nawr nghal mai reng a. A rik hian an ri ta helh helh mai le. Pasal tha Thanpuia te an inher ve nghal zat a. Tunah zawng Lunglian lam an tam ta. Inhawt pawrin an ri helh helh a, cham tlang lam an rawn nawr let ve leh tan ta. Silai puak inlawn zut zutin zen khu chuan Lunglian khawdai chu a zam ta. A khawi lam ve ve pawh chuan silai sawhna hun an nei tawh lo. An milu lak chem rang tak taka vai chhuak chung chuan an inpawm chilh ta a. Pasaltha Keitawna te ho zawng an rawn nasa hle mai. Zawlpuak tlangval an rawn hriam hraih mai a, muzuk fei nen chuan an rawn tlan ve hum hum a. Kaphranga te ho chu an hual titih ta. Pasaltha Chalthanga lah a tlu tawh si. Chawnga nen chuan an tlan chhuak a, rang takin an che sawn zung zung a. Pasaltha Thanpuia'n a rawn hmuh chuan ring taka au chungin A naute nen an rawn tlan nghal a. Ralngama leh Pasaltha chen hranga an lo innuai hle tawh a. An hawisen dun sung tawh nen a ding chang tur lah hriat thei a ni ta lo. Thahrui an nei phian a. Ralngama hian a kut vei lamin muzuk fei bung a keng tel a. Hei hi a dinchanpui dawn zawk niin a lang ta. Pasaltha Buanlawma leh Val upa pakhat pawh an lo innawr tawn nasa hle a. Lunglian dai chu mang ang rawl nen, hnehtu zawk nih inchuh rawl nen rapthlak zawnga ngaihtuahtu tan chuan a rapthlak hle tawh a ni. Kaphranga leh Chawnga chuan Zawlpuak val rual tlan te chu an lo dang zo rih ta lo. Hliam leh pem an nei ta nual a. Hmelma lam hi an thahnem ve hle a ni. Pasaltha Thanpuia te an rawn tlan thleng ve ta chiah a, Kaphrang, vei lamah inher ru, khawchhung luh kan ngai e, a rawn ti chhuak a. Pasaltha rual hovin an rawn bawh chho tan ta. An haw haw hulh hulh a, lunglian lam an tawm ta hret hret mai le. Pasaltha Chenhranga hian a tawn hriat a hmang tangkai chho ta. Ralngama hmaah chuan chau awm zet hian a awm a, a thaw vei hluam hluam a. Ralngama a inthlah dah ta. Bel chhung sa a ngah hial a ngai ta a. Chutah le, a rawn hnai leh chu rang taka lo inherin Ralngama dul zawnah chuan a milu lak chem chu an vai phei ta a. Chu zet zawng a lo dawngtu inring hman hek lo. Ralngama au ring kher mai. A pum hup chung chuan a ṭhingṭhi ta rup mai a. Pasalṭha chen hranga chuan sam takin an chhip thlak zui ta a. Mitthi khaw kawt chhuah lungrah buk a buk zing hle ngei ang le. Lalte pawh rawn thleng chhovin an silai an kah puah hnu chuan milu lak chem leh fei nen an ding peu al mai a. Tlangval ho rawn fuih tharin khawchhung lun tum ta. Pasaltha Keitawna leh a naute an la ding nghet hle a. Tawlh mai mai an tum ta bik lo. Hmelma lam rawn vai engin Kaphranga hmaah a rawn ding ta. Chu mite pahnih zet zawng an inmelh ngun ta hle mai. Tlangval dang pawh ding thapin an thlir ta. Han thlir mai chuan pasaltha Keitawna pumrua a lian zawk a. A upa zawk bawk tih a hriat a. Kaphranga chu rum taka melhin a milu lak chem chu a lu chung lama vai chhuakin a nawr ta. Rang taka la letin a pum zawnah a vai leh zawng. Chawnga te ho an lo ṭe ṭhawt mai le. Kaphranga hi chuti maia khawih fuh mi a ni lo. Rang lutuk chuan Keitawna chem vai chu a lo dang a, mahse a tawlh ve ta hawn hawn mai le. Keitawna lah chuan a nawrna phian tawh a. A lan danah chuan tlangval leh rawl thar inchhaih hi an ang ṭep zawk a ni. Keitawna chem han vai Kaphranga lo dang ke hnung lam chuan thing zung a va si ta. Hnung zawng chuan a eu nghal zuk a. Rang taka inher pah chuan vei lamah a milu lak chem vai pahin a inkhawh chhuak ta. Keitawna chuan a mal han za thawt chu a hria a, amah lah a lo bu zuk nen. Kaphrang a lo chhawk hmawk a tum chu a chawl dat a, a mal a han en chu le, a ruh a thleng mai thei tih a hre ta. A va thinrim tehlul em. A han inher leh tur chu a mal ding lam chuan a zo tha thum tlat lo. Kaphranga pawh leiah chuan a bawk thlawp a, rang takin a inher leh nghal a. Mahse, ama thisen nge hriat loh chuan a bual ve zui tawh a, tawlh leh hretin a ding rem ta. Heti lai tak hian pasaltha Thanpuia te chuan tlangval rual khat chu hovin khawchhung an tlan lut ta a. Inhmawr ber atang chuan an dep tan chho mial mial a, ni lah a lang tha si lo nen. A khuk hian a khu chho mep mep a, khaw mipui erawh an lo awm tawh hauh lo. Hei chu a awm ve reng a ni. Lal in lam pana an tlan lai chuan lal in lam atang chuan silai a rawn puak ve leh nghal dur dur a. Tlangval pahnih pawh an changel hna tam nei lo tluk ta dawt a. Pasaltha Thanpuia te pawh chuan phen tur an zawng ta. Lal hi a nung chung ngei a man an tum a ni. Ruahmanna thar siamin an hual ta. Kaphranga han ding chhuak leh chu Pasaltha Keitawna chuan a lu lak ngei tumin a bawh leh ta buan buan a. A mal hliam pawh a nghilh titih hial a. Thinlung hian a tum tlat zawngin dinchhuah leh hi a lo har vak lo ni ngei tur a ni. Kaphranga hmachhawn meuh zawng a har a ti ve hle mai. A rang em bawk a ni. Lalte leh upa te chuan an rawn hnaih ve ta. Lalchungliana chuan ring deuh tak hian, Kaphrang, zam hauh suh. Ka pasal tha i nih kha. A rawn ti chhuak ta. Keitawna naute erawh chawnga te Pasal tha chen hranga te chuan an lo mal nghauh nghauh va. Buanlawma ten pasal tha Chalthanga kha an lo buaipui mek thung a, an buai hle na a. Lunglian lam leh an tan rualpui, bawk nuam te, zawlpuak te tih tham an awm tawh lo. Kap hranga chu ding remin a tlukna a a chhar milu lak chem pakhat a hum tel a. Pasal tha Keitawna chet chhuah nghak ta lo chuan a nawr let chu leh pui tak hi a ni pui tak. Thir chang inkhak ri leh ṭek deuh sawk sawk te chu an thawm a ni ber a. Keitawna lah a la ding chhuak thei cheu mai. Kap hranga chem vai a lo dan pah chuan a ban vei lam a lo hliam ve leh hman tho mai le. Thi ngam lu pu te in nuai zawng, hahni dai duk hian a thlir thei mai reng a. Kap hranga chuan thapui a thawh ve ta. Keitawna han nawr letin A milu lak chem pahnih duh thalin an vai leh zet chu. Keitawna taksa hliam lo lai a awm tawh mang lo. Inhnaih taka dingin an chem ve ve chu an indan sak a. Chutih lai tak chuan Keitawna tawlh datin Kaphranga khabe ah chuan a lu in an tauh ngheng mai a le. Kaphranga tlangval lian tha ve tak pawh a tlu thum ve ta dup mai le. Han bawh zui nghal tur chuan thahrui chu Keitawna hian a nei mang tawh lo. A mal hliam chuan nata chhuah ni maw a ṭhingṭhi ve ta rup a. Kaphranga lah luhai nen a tho chhuak hlei thei bik lo. Chawng atang lutuk chuan, Kap hrang, kap hrang, ding ta che! a ti chhuak tuar tuar a. Keitawna han hawi kual chuan a naute a hmu ta mang hauh lo mai le. Ani pawh a hliam te chu a tam tham ta hle a. Hetiang taka dehkhirh a la tawng ngai bik lo. A tauhthluk ngei pawh a bawh zui tha thei ta lo. Kap hranga pawh rawn inthingin a rawn che leh tan a. A milu lak chem chu humin chumi rinchhan chuan a inkam ding a. A khup ding lam leia nghatin Keitawna a bula ṭhingṭhi mek chu a thlir ta. Keitawna pawh a lo thaw hlawi hlawi mai a. Kap hranga han melh pah chuan, Pasalṭha, i tih tur chu han ti ta che. Ka chakna ten min kian san ta a ni e. Nang ang reng a dehkhir hi ka la hmachhawn ngai lo. Tlangthang pasalṭha i ni dawn a. Ka silai leh milu lak chem hi nei zui ang che. I hming min han hrilh teh le. La thaw huam huam chung chuan a ti chhuak ta a. Kap hranga a inthing ṭan a. A tuksam zial pawh tla hnuangin a ka aṭang chuan thi a chhuak ve mek a. Chutih lai tak chuan Lalchungliana chuan, Lalchungliana pasal tha, Thangchhuana fapa Kap hranga ka ni ngai e ti rawh. Pawr tak chuan a ti chhuak a. Upa Thanghrima leh Lalsailiana pawh an lo then dun sak mai. Kap hranga chu ding chhuakin Keitawna chu a pan ta. Hetiang renga pasal tha hi a la hmachhawn bik lo. Mi huaisen tak, tlawm ngam khawpa huaisen a ni. A milu lak chem chu a hum nghet sawt a. Mahse a thil tih tur chu a hreh ve hle a ni tih a lang reng mai le. Nunna inlaksak tumin an innuai na a. Han inlaksak meuh chu an hreh ve leh hle ni chuan a lang. Kap hrang an chet a la dawn tih chuan Lalchungliana bawk chuan, Pasal tha, lo la ngawi rih teh. A ti chhuak ta. Muzuk fei hawlh chung chuan Keitawna lam chu a rawn pan ta a. Tlangval ho chuan an lo thlir thap mai le. Cham tlang lal chuan Keitawna chu melhin, Tlawm ngam khawpa huaisen pasal tha ka hmuh ka inring lo va. Finrawl chu a chet lak i tum ka lo rin teh reng nen. I hliam hi i la dampui zo ngei ang, ding chhuak la. I himna turin kal rawh le. Amaherawh chu hei hi hre tel la, Cham tlang khaw mite lakah kut i thlak tur a ni lovang. Ka pasal tha pawh hian i chungah zah ngaih a duh a ni. A ti chhuak ta daih mai a. Keitawna chu rawn hawi chhuakin Cham tlang lal leh Kap Hranga chu a melh tawn a. An lal nen chuan inthlau a va ti tehlul em. Chutah le. Kap Hranga chuan a milu lak chem chu leiah vawm burin Keitawna chu kaihthawh tumin a kut ding lam a pet a. An chet dan chu mi zawng zawng chuan mak an ti hle a ni. Chutih lai tak chuan khawchhung lamah silai a puak ri ul ul reng a, in lah chu a kang tih a hriat theih bawk. Khaw lam chu an han hawi chho va. Khawchhung lut tur chuan pasaltha ten hma an hruai leh tan ta. Keitawna chu tlangval te chuan an rawn kai a, a hmel chu hriatthiam leh chhiar thiam a har ta. A zak hle ni chuan a hriat a, mahse tunah zawng a rilru leh taksa a tlawm kim ta. Engtia khawsak chho zel nge a tum tih erawh hriat a ni ta lo. Kap Hranga te, Lalte leh Upa te pawh chuan Pasaltha Thanpuia te lam pawh chhoh an tum ta a. Heti mek lai hian Pasaltha Thanpuia te chuan Lunglian Lal invengtute an lo dah tha fel ti ti a. Ring taka au chhuakin Hual beh vekin ni tawh a, in inpek loh chuan ka rawn in niang. Rei tak kan nghak thei lo cheu a nia. Hal khum in ngai ang tih ka hlau hle mai, a ti a. Chhunzawm zel tur.